Hei an hmeltha hlawm em leng pu leng duhna chi leh kuang te hei hei matei pawh dul lak a duh lo a chuan hetah hian hei tleirawl hmeltha lutuk mai. Tleirawl hmeltha lutuk chuan hetah hian hei aw bawihte aw lo rawn bai bai ru le ahh eng nge in ei kha eng nge in ei kha maw a nih leh i sam i sam kha saw lam hawi rawh le tu tih sak che nge i sam kha va mawi ve a maw. Hei cooking class kal zo hlim te an nia hei ka nei ngei lo hawi teh u umm chhe lo a nia au ding te hi hmanah city bus pawh la ni lo kan vang lai chuan town bus a rui a awii bus chhungah a luak a. Bus chhungah a luak a aw aw kan nu ber a ni a tah hian hei aw hei aw dinte a ngai em chuan hei bawihte hi inchhungah te awm ve bawrh bawrh rawh aw a fel a nia au val te pahnih chuan hetah hian hei aw khu lampang khual za awm. Bawihte englo enge enge i zir zawh tawh enge i zir tawh kha MSc mi ente MSc lai alo zir zo tawh a ih maw lo hawi lawk teh i pa kha kan tleirawl laiin chawi lai hnap ka tih tawlh khum vek tawh a sut duh lo a i hria em hei pitei pawh alo thleng tawh a hei hai tui tawk tawk min lo hawn a khawpui nula nge hmeltha thingtlang nu hawi thingtlang nu hian tluk lo nia piteiin hei hai min rawn hawn teuh a pawn chu thei hai aw chuanin keimahni ho min sem vek tawh bawk a. Chuan umm hei ama thar chhuah ngat a ni hi aw. Mama filter chu hrilh ro le aw mami chhem vak rawh chhem rawh chhem tawp rawh. Kan tleirawl ho an awm a helama ka insawn na chhan chu an colour hi tak tha ve hlawm a leh mami mami hei mami mami hei pawl te a te ania tunah hian kan hotute kan kual lian te nupa hi champhai atangin an rawn kal a an inthlak mek a aw. Champhai lampang chu hei a hmunah an inthlak chawp leh chauh a nih kha a tha mai tikhan maw kha i chhiat loh em kha nang pawh hetah hian hei chi an theh a thenin. Sawi tha leh rawh chuan aw sawi tak ah chuan hei helai ami pawh hian ramhlun ah khan ka bag alo hai a duh ber alo la leh tawp tawh bawk an inpe thuai thuai ui Awii ka nu mawi tei pawh zema bawk ah khan kan hria a nui zat thlak tawp. No hei dawn em hei a pa pawn an thu leh vek ania an unau in lo hawi ruk mami. Hei kan police nu hi chu maw by order ngawt in ania ngaihna hi a awm lo hei a mikhual ten an puan mual pho vek leh nghal a. Nizan a in thingpui in na no a pi te in a in thingpui in na no kha a in ang em pakhat tal. Mama te chhungkua in an host leh a mama te inah naupang te inah pawh an en dawn a. Pitei pawh a rawn thleng hlawl kan van lawm tak em hei ka nutei te khutah pawnah khuan mami leh turin a awm a hei awm awm a duat a. Hei malpui ka nutei hei au ding tei pawh nutei mahni hei an inruat hi an inhruaipui mami hei an buaipui an che lo hlawm khawp mai an hmel en hian tu van heh vak lo ang tih chu a lang vek. Hei Umm hei an intiat khawp mai ram in umm eee umm. An hlauthawng lutuk e. Puan kha ni lo lo in a va tih sak leh a. Tunge sang zawk in tih aw. Ini kha chu hlau ro aw kha umm hlau a ngai tunge la thu dun te kha. A inbuatsaih chhungin sawi tur te nei em? Chairman awm a ngai lo awm chairman i nih kha ti tawp rawh tikhan a pawi lo ai pawi lo khan te tikhan. Ding mai rawh puia chhungkaw thilah te chuan ti tau miah rawh sawta Sawta va ding rawh sawta puia nangmah tih ngei duh puia bula zai lo kal tawp rawh puia tah hian ding rawh tah hian ding rawh sawtah sawn. Pi Chairman, zai zawi awi lo. Ne. In duh duh sa ru. A rualin sa ta che u. Chuvang chuan hei kan fiamthu bawrh bawrh nanga chu fiamthu a nih rual khan an thu awih awih leh kha an hria turu tumah an rin lo tur chhungten chuti ka ti chu ti ro an tih pawhin tih zel tur maw chu chu in entawn atang ka rawn post chhuak a ni chuan. A ni nula ngei ni. Keimah hi maw? Aw. Keimah kha. Ni lo, eng an tih kha? Bawinan. Aw, bawinan. Bawinan hawn hawn. Kum 27 ka bawinan tawh. Ang tak tak karah eng nge ni chhungkaw han kalkhawmna remchang kan siam a, a hun te pawh remchang khawp mai a, tin Seni tual kan kalkhawm thu duh te pawh a ni thei ang a, chhungkua rilru awm tak hi Bible ka lo inzir lo ang e ti deuh thut ang erawh chu ka sawi mai tur ah ngai ila, Seni pualin Seni rin loh taka an boral takah hian Ih thihna chungchang hi rilru a lang fo mai a, chuan nimin lawkah a mawite in an kal leh a, chu chu ka sawi dawn a, chumi hmain ih hring nunah hian mihring kal chho tawhah hian hemi a kal pangai bak aia nuam nawmna zawng te nawm loh nawm si loh zia kha ih tukin chumi thuamna pawh kan sawi a. Pathian faka A a mih zat zawng Pathianin Pathianin court min pek kha i a a dang appeal na awm tawh lo. Khatah khan a tawp. Khatah khan kan tling a nih chuan van lamah kan kai dawn. Tling lo nih chuan hremhmunah kan tla dawn. Tunah hian naupang ho hian. Lo tih kha kan awm a. Enpuan hmiah hmiah pawh ilo. Mahse Pathianin Malsawm zel anga hei vawiin mi hi a ropui ka ti a, ka lawm hle mai a, duhzawng sawina hun te a han hmang a. Chuan ka sawi duh ber number one atan chuan hmangaihna tih hi a ni. Ih pawisa sum te chungah teuh teuh mai ila hmangaihna kan neih si loh chuan engmah a ni lo ni. A mawitei pawh kha a enkawl tu turna an sawi dawn khan. Hmangaihna tel lo enkawl ka duh lo ti tlat a ni. Kha kha a pawimawh a tuk a, chuan i puma hma dang laia kan chhungkaw ho puitling ho kan thutkhawmna ah pawh ti hian ka sawi a ni, i pu Thingsaia pawh a awm a, kei chu ka re thei ka nunau ah ka re thei ber mahse sum leh pai ka nei lo ka thinlung Leh ka taksa hi tu leh pa, u leh nau te tan ka hlan thin ka ti a ni. Kha kha a pawimawh ka ti a. Zan nei te khatiang ang kha Pathian hianin ka sawi mek a, Bible pawh khan mi Pathian ka hmangaih tih sila, ka unau ka ching sila, chu mi chu min dawt thei tih nge tinge tih hmasa Chuan thisen chu chu a hlauhawm zawk a ni lo a chhan chu hmun hla deuhah pasal ka nei a pitei te hi awm lo se ka tan a hreuh dawn lutuk chhungkaw chhiat tha ta te pawh kha lam chu ka sawi thui lo ang Pathian thu. Seven day ho ei tur atan kha chuan nutella kha aw hai nutella tawk a ti au ding te pite in maw nutella kha tawk aw.